July ni 27, 2022 a Chhingchhip naupang te laka thil thleng kha kan la hre hlawm ang chu maw? Khuaiah pawh a zukna ber chi Khawivan rialin Kristiana te unau li chu a zuk rawn chiam a, a zuk satliah lo. A upa ber Kristiana hi hriat theih chinah hmun 53 zetah a zuk a. A chhang chiah Daniela chu him deuhin hmun ruk velah a zuk a. An naupang ber dawttu Noeli erawh hmun 50 chuangah zukin a naupang ber Estheri pawh hmun 10 dawnah an zuk bawk a ni. An unauva upa ber Kristiana hi kum kawmi lek niin a naupang ber phei chuan a kum khat leh thla sawmna a hmang ve mek chauva. Chutiang naupang vun nem zawk tana khawivan rial zuk nat dan tur chu ram va chal deuh chuan kan hriat thiam pui ngei ang. Ni e khawivan rial zuk hi a na vawng vawng hle a, kan taksa khawi laiah pawh zuk se tukkhum chhungril hi a vilh nghal ngat ngat a, pakhat zuk avang ngawt pawhin patling khua a sik hluah hluah thei a ni. Kum 2020 October thla khan Champhai rawl thar kum 17 mi Thangkap Tuanga chuan khawivan rial 10 velin an zuk avangin nunna a lo chan phah tawh nghe nghe. Khawivan rial zuk hi a satliah lo hle. Chhingchhip naupang Kristiana te unau hi unau inkawm ngeih leh inhmangaih tak an ni a, khawi hmunah pawh an inzui chawt thin. Khuaiin a zuk rawn ni pawh hian an inbulah an awm ho leh. Chutia an inbula hlim taka an awm ho lai chuan thawk leh khatah khawi atanga lo kal nge tih pawh hriat loh khawivan rial chuan an rawn bawr ta thut a. Khuaiin a nau bawm a, an zuk tre rawng rawng chu Kristiana hian kalsan duh loin ka nau thi ai chuan ka thi mai ang tiin a nau hi khuaiin an zuk loh nana kuahin a thei ang angin a hliah khuh a, a nau tuar ai a tuar ta a ni. A chanchin kan tarlan ber Kristiana hi hmun 53 chuangah khuai hian an zuk kan tih tawh kha. An zuk nasat em avang hian an zukna hmunah hian ni khaw hre loin hun engemaw chen chu a awm nghe nghe. Chutianga naupang na tuar chu inchhunga awm te leh kawngpuia veivak te chuan hmuin tanpui an tum a. Mahse heng khawivan rial te hi an kawlh laklawh tlat tawh. Vai kian tumin awmzia a nei lova, sumo in an chhem rawn pawhin awmzia a nei chuang lo. Chu mai ni loin puana an khuh pawhin an zuk tlang thei thova, puan hnuaiah tam tak an awm bawk. Puitling rualin theih tawp chhuah an beih fe hnuah an awmna hmun atang chuan an kalsawn pui thei ta hram a. Kristiana leh Noeli chu khuai zuk avang hian an lu a dup vek a ni ber. Mitlawm ngai ten rang takin Chhingchhip damdawiin an pan pui a, damdawiin a thawktu ten anti-venomin lo zek sawn mah se an na a satliah loh em avangin naupang te hian awm ngaihna an hre lo. Na chhawkna zek sawn pawhin rei tak a chhawk thei chuang lo a ni. Tlangval chak lai leh patling tuar chhel te meuh pawhin an tawrh chhuah thei loh chu vanneih thlak takin heng naupang te hian an tuar chhuak a. Khuaiin a zuk ni a, a hmel hmuh tlak mang loh khawp a vung nasa Kristiana pawh tunah chuan a tawng peih tawh. Mahse ni ruk hnuah pawh enkawl ngai tak a la ni tho mai. Kum kawmi chauh ni chunga Kristiana huai sen zia leh a nau a hmangaih avanga a inpekna hi a ropui hle a. Midang an dam theih nana mahni nunna dah kham ngamtu thil tih hi theihnghilh rual a ni lo. Tu nge ama aia naupang huai sen chawi mawina dawng awm awm chuang. Naupang huai sen lawm man dawng thei tura chhawp chhuah ngei chi a ni. Tunah chuan khami ni a thil thlen dan Kristiana nu report atangin chiang zawkin lo ngai thla dawn tawh ila. Ama erawh chu phone a kan inbiakna signal tha loin a tih buai zeuh zeuh a nih avangin audio hian duh thu a sam tawk lo tih kan hre sa dawn a nia. Pi thil thlen dan kha chiang deuh zawk a min hrilh theih chuan inthlahrung lovin. Aw, awle. 27 zing khanin kan pa te kan chhungkua in kan awm ho vek a chuanin rawng ka bawl a, ka la bawl zawk lo deuh a, tlemin kan kan awmna chu company kawng an lei vangin hei in luah kan ni ta. Karen an la thin a, kan kawm chak te kha ka pa te nia an la thin a, company an tih chhiat zin sak em vang khan an chhut tir ta vek a ni. Chuanin hemi pian nan khan pawisa hi a tawrh ngai tam theih tawh sia, an hau tak lutuk a chhui hrep te na ngai vang chuan maw. An chhut tir vek a, chuan solar kan hre sia, phone hi solar ah chuan vawng tawkin lo charge theih lo a, battery lu a thi vek a, chumi chu khaw chhungah charge pahin chawhmeh leh eng ilo te han lei pahin kan kal ange ka tih kha ka kal tan a tin chu. Chuan a pa hi Aizawl a in entir turin a kal a, a rawn haw leh deuh theuh a, a la dam kawt a chau lutuk a ni, a hmain a accident a, a lu a saw vang khan. Chuanin Ka chhuak dawnah pawh chuan naupang chu Bawihte i pawnah lo chhuak chu ka ta chu kan awmna kha kawng an anih vangin motor lian te eh company motor tak deuh deuh a tlan thin highway te keimahni awmna chin daih kawng a chhe chiah chiah a bak hi chu kawng eh chu len ang kha a kal tawh a nih ka hre lutuk a a thang chiah a ni kan chet chuan te pawh chu ni tha reng a chuanin eh tikhan kan ka chhuak chho kha mi inah khanin eh scooty ka kan thianpa scooty in ka chuang chho a chuanin a thiante inah a thil ka theihnghilh daih mai a sia inah khan a ka va lam leh lawk ang e a sia tah chuanin eh aw ka tia kan phone kan lo charge hlawm mai ni ka tia thiante inah an lo ka charge lawk a chuanin a va lam leh pawh chu a rawn let leh a eh naupang an thah em ka tia aw a tia minute nga vel kan thut hnu khan eh min rawn phone ta ka phone duh a nung ta i fate khawiin an seh in so tuk a an zuk na so tuk a hi kawngte an tai tawp tawp mai kan haw phei rawh min ti ni chuan ka haw phei tlan phei nghal ang ka tia ka phone charge chu ka pawt phawi a tak lutukin ka tlan phei nghal a an inkawng chu laih lai mek a nih vang khanin a kalkawng ka ding chak fum a a chhe ve reuh lutuk a duangin ka hre tlan theih lo a ni chuanin chutah chuan damdawiinah kan tlan chho leh nghal a damchhungin awm ka tia ka tin daih khan damdawiinah kan tia damdawiinah ka tlan chho leh nghal An tan chho leh nghal ta chu a pa ho in damdawiinah chuan an lo han chho a maw? Chuanin ih naupang ho khan lo tle tur nge tah chuanin ih kawm tur ber pawh ka hre lo keimah chu ka ham theih vek a, a u ber phei ka chu chau lutuk a february te kumah khan an lo mut a. Ih chuan doctor te leh nurse te kha an che rang em em a, ih an injection na tur khan lo buaipui zung zung a tikhan antivenom khan an injection ta. A tirah chuan thu mumal hi sawi kha engmah hi ka hre thei lo a ni. Tunah chuan hei ka fapa pawh harh tawh a, ei thil hi a sawi thiam ve tawh a. A tirah khan a pa khan power bank la turin chhunga tui kuanah a lo zu tir a ni. Chuanin ih kan thiannu indawr a nei dawn company ho hnathawhna SBI company ho inbunna a ni ta chhunga tui kuan chu. Kawng lai tho maw? Tah chuan dawr a siam ta, tah chuan power bank te kan charge loh leh phone hi kan charge thin a. Chuanin power bank kha zul a ra u a lo tia. Chuanin a u ber leh a dawttu kha a tir a ni mahse a naute khan an lo ngei sia. Chuanin an naute ber kha diaper nen chauh khan a awm a kekawr hak tir an tum a, a duh si lo va. A hnah lo hnai tho te kan awm lai chuan khan a hla vak lo a nih chu chhung a tui dawn chu maw? Chuanin tah khan an zuk kal thla kha Kawngpui kan awmna atanga in kawi khat a ni ang chu khami velah khan kawngpui an kal lai khaw khuai chuan a teh ber ta chu hmeichhia te kha lo teh hmasa ber a ni. Chuan a na kha tia a tap nghal vek a, an tih chuan chuan a upa ber ta chu mipa Daniel-a kha a lo sel. A na kha tia a ni pawh chu pen hmun hnih. Inah khan haw khan haw ta daih a maw chuan tikhan a u ber kha min rawn bawh huk a tih khuai chuan ber a min rawn bawh huk a nih chu a tia chuanin ih tan chhiat chhan chu ka tum ve ka nau kha mahse pen thum ka pen khan ka tap ri ka hria khan ka theih lo ka let leh tawp a ti chuan kawngpuiah khan ka bawh bet a te su te su min rawn ti a te midang ho pawh khan lo thleng a. A tira hmu hmasa tu te kha chu a nutei te leh a nutei leh a thianpa kha an nia. Chuan a nutei phei chuan a an insiam rak mai nge maw kha a tia, a chhan chu in atang khan zil ang che a ti vek bawk lo a ni chu thingkung pakhat a din avang khan. Chuanin ih an in an una insiam rak mai mai maw ka ti ka luhsan leh mai a a tia, chuan a nutei thianpa kha a zut an ha kawr ruakin a khan a lo zuk a ve avang khan a tlan chho leh phawt a. Chuan sumo serchhip sumo service kha an lo kal ta a chuan serchhip kal tur leh midang khual zin vei vak tur ho te pawh kha an lo thleng khawm a an tia maw chuan chu ho pawh chuan chhan an han tum kha an chhan thei bik lo a serchhip sumo service a driver u dikah a nia chumi chuan zuk chhan pawh tum a a tlai thla a an lo zuk. Ka awm a. Chhung ka chu chu pawh chuan ka chak na tawk tawk a ka harh ka hmai ah min lo ka harh vel ah khan a hup bet ang ngai khawp a a hnuah khan ih Ka pa te inleng te ho te khan zuk an tum a tikhan an zuk tlan tha a, Pu Babu te ho leh ka nau thian pa te chu chuanin i a naupang ber dawttu te hmeichhia te kha an zu pawm chho phawt a, chu pawh chu a form ah hian khual hi khat hi ni deuh ber mai an tia maw? Chuan an pawm chho phawt a, bed sheet nen an zu kal a, chuan chumi zawh Christiana leh a naupang ber Esther-i chu an la awm ta. Chuan Tih ka nau thian pa chuan bed sheet chu a zu vawm thla a, inkhur a inkhur a ngawt tia. Chuanin chung lai vel tho aw chumi hma deuh chuanin Serchhip chu motor hi che Serchhip kal tur motor khan silent takin an kar te an chhem rawn tawh khan khuai khan kawlh tawh loh chuan kal sawn tawh lo a ni chu maw. Khatiang vel kha a nia chuanin Tih tah chuanin an mang ang khanin ruata kha zuk ta tha leh ta ka nau thianpa chu bed sheet chu vawm thla thli ka inkhur a hawte bed sheet chhung mi te pawh te chu chuan a ti chhuak a tih a kutah khan ka nau lu mi a nau lu tunah a zuk nasa chu tuk lai karah khan amah kha a inthian lo hrim hrim a a nau lu mi chauh kha a nau lo feh tu tur kha a veng thar thar an ti a lu ah leh bana sai khat pawh khan a hmutu te khan maw ka khawngaih lutuk a ka laina. Chu chu kan chuan chuan eh amah rawn hmang a theih lah chuan chumi te chu kan inkhuh tawh hnu chuan kan nau kawr awmah khan squat khat a lo bet a, a thinrim tawh chu ka kut a vung nasa tawh sia a nu a thlak ka tum ka la thei mai sia kha a seh in ka seh hlawm a tia maw. Chuanin ih chumi chu chuanin company hnathawk Chakma pahnih hi an lo an lo kal thla a, chuan a thianpa pakhat zawk pawh a tlan a tlan tlang chiah a chuan pakhat chu chuanin Estheri kha ih a lo pawm chhoh tak a tichuan Christian chu hmamah khuan awm tawh lo ila chhuak ro an ti ta chuan tah khanin chak theih tawpin a nu inah ka tlan chho a in ka thlen chuan ka thaw hah nasa lutuk kha a pa in tui in rawh min ti tui te pawh ka in a tia a pa kha lo chu kal a tum an lo phal si lo va maw. Chuanin ih Pu Biakpung hnungah te motor te an chhip a, dam lo in entir tur phur chhingchhip khua maw veng awm a ni tho te. Mahni te motor kha a chak thei ang berin damdawiinah an lo han hruai a nih chu. Umm. An an ti hle mai. Eng khuai nge kha? Khawi vang rial. A zukna ber khi maw? Aw. Aw. Chuan ih Khawi khan a zuk tam viau ni khan kan hria a, an hliam neih dan khawiin a zuk nasat dan tlangpui kha min hrilh theih chuan. Umm. I a upa ber hi kan chhiar theih chin hi hun za 53 hi kan chhiar thei a nia. Aw. Chumi bakah chuan chhiar theih loh hi a luah han a la awm nual a nih chu. Aw. Chuanin a kut phah hma lamah hian a zuk nasa lutuk a, kut phah hnung lamah nih a su ding loh phei chu khat chho deuh vek a ni mai. Umm, a nau a chhan na lam kha a ni ta che rawk ang. Aw, a nau a chhan na lamah khan. Chuanin eh a hnung a bar velah te pawh hian a zuk nasa khawp mai a, chuan a zak ngai bulah te hetah a malpui ah chuanin a nau khan a hlau lutuk a u kuah petna lam chuan hetah a mawng chung deuhah chuan a lo zuk a maw chuanin a mah khan a zuk bawk a chuanin a hmeichhia hi tuna damdawiin a awm pahnih hian naute ber dawttu upa ber dawttu kha chu hmun ruk velah a zuk a chuanin a te ber dawttu a hi hmeichhia hi hmun engzat velah nge ni aw hmun 50 vel chu nen a ni tawh hi maw a nasa hle mai a tiraw nasa khawp mai tunah pawh mit lehlam chu la vung pui vek a maw Chuan en hi kha a naupang ber kha a zuk nasa hle ang. A naupang ber chu a kut phah chungah khanin ding lamah pahnih vei lamah pakhat a nia, a banah pakhat. Chuanin a luah hian hmun riat velah a zuk bawk. Aw. A u khan kha ti khan pum tlat lo se chuan an zuk nasa hle dawn ni maw? Aw, amah a naupang ber te hian a tuar nasa ber dawn. Aw. A nih chu. Ni la khati khawp a, aw an zuk nasat kha chuan khawi ban rial kha a ni bawk se pakhat zuk ringawt pawhin patling khua ti sik thei an tih thin kha nia. Engtin nge an enkawl zan te in mu thei em? Enkawl pawh hau tak viau lo maw? Nia, a tirah kha chuan kan tlai var thak a maw? Kan hmu lo hrim hrim a chu na ti lutuk kha chah pawh kha chak thei lo a, a mittui hi tha thei lo tawp a, a chak hlim thei lo a, mahse chau bawk si nen chuanin a na lutuk a na lutuk tih bak hi sawi thei lo a ni a, u ber kha chuan. Chuan a naute hi chu an ti ve dang an cheng hnu kha chuan an zia deuh vek a, mahse te ber dawttu hmeichhia na eli te kha chu a lu hi a ti zuk chuan a zuk nasa lutuk a, a duk vek a Christian a pawh ni tho a, a vawng khat vek a, a duk vek a an hmel hi hmuh tlak a awm lo a ni tawp mai. An i chutiang khat chu ni ta. Chuanin tunah hian Kristian a bik hi chu na chhawkna hi an pe tlang a. Vawi hnih zauh chu pawh zet lo ta na chhawk lo ta maw? A ban kha ma ti a tirah chuan a lu kha ma ti ber a. Chuan na chhawkna in an zet tawn a tichuan a double thawt thawt khan an zet tawn a. Chuanin a ban kha ma ti leh a chutiang chu chuan a la double zel a. Erawh chu ih nimin tlai atang erawh kha chuanin a double tawh lovin a mahna khan an zet tawn tawh a. Vawiin ah hianin a kut phah chung rawta van hmang vawi thum an thlir tawh maw? A zia chu zia vek vek a ni maw tawh a? Aw zia ve vek vek. Tichuan hmunpui lam zawk ten rui fak deuh em? Ah chu keini pawh khanin a hmunpui lam te pan dan awm mai lo maw kan tia mai rawh chu eh an ni pawn an sawi tho a. Hetiang bak hi chuan hun pek pawh kal ula tih ngaihna awm dawn chuang lo a an tia. Heti lai chuan CPA ti ten hun doctor thut kilh kha kan nih ve avang khanin heti lai damdawi ni lo awm hnai vai kan han neih pui zawk kan tia maw keimah ni chuan. Engtin nan ser khi tumah Aizawl te lo pan dawn ta ila ka kalkawng lakah khan min nasa tawng hre loh kan insan hman lo ang tih. Aw aw. A satliah lo bawk se tiraw. Chuan an unau kha an chanchin han hriat khan an in hmangaih viau ni khan a hria a hria ta. Chuan u ber pawh khanin a naute tuar aia tuar ngam tih kha hria a hriat a thih pawh a huam tih kha a chiang reng a ti mai ang. An unau in hmangaihna chungchang kha hriat ta tak awm reuh a an inkawp ngei ang tih te tin kum engzat nge an nih hlawm a, tin zirna lampangah enge an thlen thin tih te pawh kha hriat a chak awm reuh an unau chanchin hrim hrim kha. Aw. A upa ber hi Christian-a hi kawmkua March thla khan a pum tawh maw? Aw. Chuanin Daniel-a hi May thla khanin kum sarih a pum tawh bawk a, Noel-i hi April thla khan kum nga a pum tawh a, Esther hi kum khat leh khat tawm a nia tunah hian September thla khan kum hnih a tling dawn a. Chuan an unau hi thian dang hi an kawm lem lo a, an naupang nula an chu in an inkawm a. Engtu a mai rawh em a, u chhuah dawn chu zui vek kan duh a, pakhat chhuah dawn te kal ve vek zel an duh ang kha an nia. Ni dangah pawh ni kim hrim a, khami ni chauh pawh kha an chuang lo va, a u chhuah dawn phawt chuan an zui ve vek zel a ti khan ka tiang chi kha an nia vangin an inhmang ang a, thil chuan anga phei hi chuan a entir nan a ei chak ngawt ngawt, a ei tha em em thil pawh hi ei chuan unauin ei theuh chang chuan nauten an ei zawh vek hnu pawn a dil emaw Noeli emaw Daniela pawn dil se bawihte chuan ve lo sin mahse in ei chak chuan ka pe ngei ang. Ka tawng chi kha a nia hei chu. A una a naute hmangaih thiam bik leh zual a maw? Chuanin tunah han zirna lamah tha han pawl assistant ah hian nia Daniel-a hi pawl hnih a nia pawl hi pawl khat a nia maw? Chuan in pa khan Christian-a te pa khan chu mai ang kan hriatthiam theih zawngin accident a tawk ni te khan kan hria a, chu chu enge A accident tawh dan te han sawi tak ah chuan ti mai ang tin eizawnna lamah enge in dinhmun tih te pawh khan ang mana i sawi hreh loh chuan hriat a chak awm riau mai. Umm chu i hmani deuh ta hmasa maw? Umm. Engtik ni chang ka hre ta lo a, khaw chungah han chhuak chho kha chu hi kan nei tawh a, kawng chu a chhel tuk a, a thiam loh zel ang e. Driver chu hian awm thei lo an tih hial khawp a thiam ni leh kan kawm chhung kawm. A chuan lung hi kalkawng ah hian a rawn tawng keuh keuh hi a awm theuh a ni. Kawng lehna vela kawng tih pawh ni mai ang. Tah chuan chumi ah chuan a accident khan a lung vawt a maw? Chuan a hriatna te pawh kha a buai deuh a, Aizawl ah a ti tha a, a rawn chho. Chumi hnu chuanin a la chak vak loh nan scooty kha la vei khat chu Hmuh pawh a theih na tur kawngah kawngthlangah a tla bawk a. Chuanin chumi chu amah hma tak loh em avang khan Aizawl-ah khan vawi hnih ngawt hi a ri chhuk ta a, u te bulah leh hetah bung bangla thianpa te bulah te chuan in enkawl tawh mai duh awm ti khan amaherawhchu tiang kalsan daih theih kan ni lo vang khan a rawn haw ve tlem a, zia awm deuh a inngaihthlak kha a rawn Rawn haw ve leh tho deuh chiah nia maw ni pawh. Chuan eizawnna kawngah hi chuan ah chu a hma ka chuan duty thawk dan a ni thin a, tunah erawh chuan a rem rem tul tul a inhmuh kha a ni daih tawh mai maw. In chanchin hria te chuanin a bik takin Kristiana chanchin hria te khan an chhuang viau mai a, tin an unau inhmangaihna chungchang kha a entawn tlak viau bawk a. Mi lainat leh khawngaih bakah khan chhuanawm tih pawh in hlawh ka ring a, In thil tawn chungchang hian eng emaw han sawi duh hrim hrim a maw? Lawmthu sawina te pawh nen chu khatiang kha a tawp kharna lam atan i nei em? Eng emaw han sawi duh? Aw. Ah, a hmasa berah chuan Pathian hnen an lawmthu sawi loh thei lo a, a chhan chu mi tena patling tena an thihpui ang hi ka fate tan an damna turin a lo ruat a chuang khawp a na hi chuan mahsela an nunna chu min la zuah tak avangin lawmthu kan sawi lo thei lo a. A dawt zah chuanin a lo buaipuitu hmasa te hang te chu Pu Biakchungnunga te ho te, U Babua te, ka pu Thianpa Ruata te, Driver U Dika te ho te leh U Johnny-a te khati te an lo buaipui nasa em em a. A lawr atia chuan a kutah chuanin Chingchip damdawiina hun chhunchhoh te, damdawiina thawktu te, Doctor Andrew te leh a staff te aw hang ho kha an sawi em em a theih tawp an chuan keini pawn an HB leh an BP nen an zir tak a kum bulah an din thei a, khawp khanin min ngaihtuah a, ka bulah i sawi loin harsa ka sawi loin an rawn kal nghal chung zawk an nuam em em. Chuanin Chingchip khawpui te leh Mizoram mipui hmela tawngtai pui tu te zawng zawng kha kan deuh a tunah khan kan dawm a tin te an in patu zawng ei tur naupang ei tur te hi kha tawng lo lang ni lo te lah inchen loh khat an dawng ve ni heng zawng zawng te hi a lawmawm kan tia hming malin kan incheng lo a pawisa te entirna branch awm leh ang te kan ang te in te kan rawn pe a chu lamah a te an sum tawk an awm a a te an rawn gpay bawk a khang zawng zawng kha hming kan hre chiang lo a kan lam Kan lawm em a, chuan YouTube lama min lo support tu zawng zawng comment min lo pe tu te leh kan tiang kan chanchin te min lo ngaihthlak tak a min lo ngaihhlut tak tu te zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi duh bawk si chuan kan mahni tho leng channel chungah pawh lawmthu kan sawi bawk aw. E kan lawm lutuk e, hei hun chiat tak karah kan rawn tibuai cheu a hun remchang min siam sak a, inchungah kan lawm lutuk a nia. Keini pawh kan lawm lutuk e.